Darthlalang tih a ni e. Ka chhungte inkhawm bawk a. Bak har ve mawle aw. Ka leh bak fah nan kan lo mu leh phut mai teh a. Oi! Kan kan biakin lawm zia kha Bawihte tukverh kha han hawng dar teh. Tui min va chhuah leh lawk dawn mi? Tui awm lo. Aw, hawi lo. Thil lutuk branch sen tui te chu lo chhawp ve tur a nia. Tlangval ruah te pawn lo ka awm. Mama, tho teh. I mut lo leh i leng a, i len lo leh i mu em em a che. Ina i awm chungin room ah i inkhung a. Rei tak tak phone i khawih a, mutna chang i hre si lo, thawhna chang i hre bawk si lo, tha min a chuh. Tunlai thalai i nih chuan i branded em, i nalh em, i mawi em tih hi pawimawh lo, i chhungte tan i tangkai em tih hi pawimawh zawk. I tangkai em? Tangkai lo. Kan vawk in ban pawh hi tuk lo. Ka leng dawn. Chawi ang ilo nghak chu ka haw dawn lo. Mate, sak chuan hi min en dawn lo le. Tunlai chu ka lung hi thak thei riau mai a. Nu, awi thil ka zawt ang che aw. Aw, i thih hnuah khawngaih ka lang. Bawihte, thih hnuah tunge kal ut ut na? Chuti zawng chuan maw ka nun dah ka en hi chuan vanram leh meidil inkar velah hian ka then mai mai a tam dawn lutuk tih e lum si lo vawt si lo a chang a inkhawm tha em em a chang a lem leh sak thei ringtu hi kan tam lutuk a maw. Nu e, i maw? KGP chang in hna la maw? Thil tha ti tan Krista Isua chuan siam awm in tih kha khawngaih in ziah le. Aw, khu kan in kan kawmthlang zun in bang bang khu in tar a ni khu ka zun a piang in ka hmu tar na te hi in duh tui lo mai bawk sia. Ui, hman ti duh lah hi a awm ropui sia. A ni le, nang khawiah nge in ziah? E, ka thinlung a, ka thinlung a nung reng ka ti chu. E nu, Pathian maw, kan tawngtaina zawng zawng hi chhang vek ngai em? Pathian chuan maw, nangni keimah in awm reng a, ka thu nangmahnia awm reng bawk chuan induah piang dil rawh u tiin a awm zel ang a tia chu. Amah kan awm reng a, a thu keimahnia kan awm reng bawk ngai nih chu hrethiam em? Kohhran mipuite Christmas ruai tui takin ṭheh tlang ila. Aw hetah counter number four ah hian a check tui an ni bawk a, fatute kha rawn supply. Tawngtai thei kan awm em aw? Counter number one lamah pawh Nge khalai rik leh bawrh bawrh a? Ka thin a reng lo. Sawlai sawn kan KTP leader kha chuan maw? Ka rawn pek dik tak a ni. Ka thin a la rim reng mai Christmas a ni tawh kha nia. A thau hlir min han suan hi mawl mawl a, a ru hlir min rawn ti a, khang te kha chu tunge lawm bik a. Kha kha ni mawi lo la hu pui dur dur ni, ka ngaidam tawh i tin lawm ni. Ngaihte chu ngai lo. Chuan tinge hriat reng. Ngaihdam in hriat reng lo tur a ni. Pathian pawn in sualna leh in khawlawm te chu ka hre reng tawh lo ang tih khawpin min ngaidam a. Pathian thu ang tak chuan kan mihringpui te pawh kan ngaidam ve tur alawm. A reng reng ah i thinrimna ni in tlakpui suh se a tih kha Christmas a mi dei dei lo la thinrim. Bible pawn maw thinrim ula a tih thu. Ti reng e, a dawt leh ka en ta che, thinrim ula sual erawh chu sual suh u a tia lawm. Bible chang te i duh lai lai lah chhuah tur a ni mai mai. Chhiar fum fe tak tak peih der si lo. Nu, a pa nen hian maw i bula laiin KGP in hmang tlang thin em? Hmang tlang thin e. Sunday school zirtirtu te pawh kan ni dun zak zak alawm. A lo leng ngun viau lo maw? Oi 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 sawi leh suh. A thiante pawn maw i pa hi chu maw di rial lo. Vawikhat pawh maw mikhual kan nei a, kan mikhual pa khan i pa hi ka u maw tia. Mittui hi tei tla thin ni chu hmangaih te mittui tla chu lo hmu thei bik si lo ni a. Ka ti thin mai mai a, tuna Pathian kan thluk san a chuan hawi i nu mittui hi ka ti tlat. Maw Bawihte, mi ngaihzawn te hian inchul nel lutuk lo tur a nia. I pa nen hian kan inngaihzawn lai khan kan lo inchul nel lutuk a. Lo rai palh a, rawngbawltu ve ve kan ni sia, mihring te lan hma lan mawi kan duh luat ah dan khat ngai kan innei lui a tlin lo chung khan. Mahse, i pa nen hian hei tur thlengin kan inchhir thu hi kan la sawi dun reng thin asin. Mahse, mi pawh Nel em em in thianghlim deuh eng ngai zawng a lawm tho lo. Aw, an ti reng mai. Mihring kan inang lo a, ngaihzawnna chungchangah hi chuan a laiah Isua tih hi a pawimawh ber a, a nih loh chuan mihring vek kan nia maw duh loh dan dan a awm hi awl khawp mai. Nia, duh loh dan a duh dan a awm chu duh loh dan a awm nan tih. Puite nu khan sawi dim a nih kha. Inngaihzawn hi chuan maw number one ah chuan chance te hi zawn zek lo tur a nia maw. Tin pahnihna ah chuan kan neih tum ang lo hi inkhawih sak lo ila. An him a ni chu chu kan neih tum ang hi kan inkhawih sak tur a ni lo tih. Tin bakah thil te hi ngaihdan lutuk lo tur. Thimah hi thil tha awm lo. Maw hero chu chu thiam vek tur a ni maw? Pawih bialpa te kha i nei ve ni lawm ni? Pawihte bialpa kha ka u lo ang reng sia, thi mai hmu thei mi. Doris vel mai. Ui Doris a? Hui. Mi pawh chang chu hruai lo chu. Aw aw in lo kal maw aw a nia lu ka hria te lo leng aw. thleng ṭep. Tute maw awm ang i? Ka ṭhiante khawt dang a awm. Kan lo leng. Ui ka ngaihzia che hi. Lo thu lo thu. Khawnge u chhe lo tak a. Nimin piah khan. Tha e aw. Chuan Bawihpui enge khulamah te Christmas a KTP ah te in inhmang ve em in inhmang te inhmang ve em? Aw mawi tawk chuan inhmang ve tho e. A nih leh heng chu te hian bik aw em? Aw tho a mahse chang hi chuan incheina hi sang thei lutuk a thawmhnaw neih that vak loh chuan nuam lo ve thin a. Aw chuti lo. Ka inkhawm loh phah fo tawh mai. Aw a nih chu a nia incheina te pawh hi kan thiam ngai a engtik lai mai pawhin an vur reng mai chuan kan nalh poh leh a nih loh te hi lo inkil tawih thin hi lo nia. Chuvang chuan chungte pawh chu hriat a pawimawh a nih chu a nih leh ngaihzawng lam te. La nei chiah lo ka hmanhmawh vak loh ve chu nakin a inzir pui tlin hunah ngaihzawng neih hun chu la tam tho tur ang mai. A dik khawp mai le lo leh hmanhmawh thei thawt thawt hlawm khawp a maw an tan se a nei a kan inhap nghal bawrh bawrh mai tunlai mihring chu kan mak tlat kan inhap nghal bawrh bawrh mai a ni aw huai huai mai. Vawiin te pawh hei hnu lo la in lo ri lo an lo kar ve ta deuh mai hei a ri ve zak tawh ni maw ngaihzawng nei chungchang te pawh em mawi tih ka ti ngaihzawng nei chungchang chu thian pa ka nei tih chu mi expert lutuk hmangaihna sem zai thiam zet hmangaihna sem zai thiam zet mai hi nia maw tin bakah Ngaihzawng nih te ka eizun nan a hmang maw tih mai tur kha a nia. Chutiang vel chu ni ngawt aw kan ka thian pah hi ngaihzawng nei chung changah chuan khawngaih kan phone sak teh cheu. Aw hello. Aw ka thian. Aw nge ni thian pa. E i nui tih aw. E hei kan ko khan in ko khan upa pathum lai mai thlan kan tum a chu chu 25 atanga 2023 mithi tawh zawng zawng ka ral kual e ka ti a. Hei he sawmbu fai lo thleng a, a semna tur te pawisa nawi ka ang ang ka pe kual a naupang chi thlum vel te ka sem kual a. Enge chu ta? I campaign tihna a ni deuh ami? Ang la hi mi hi ti tawng zel a. A ni chu a ngawi te ni rawn leng phei lawk ta che khawi lai vel anga. Ka ni ni hlat vak lo emi? Hlat na hei in veng in mawl riau a, in helai vel te hi bial him lo a kan ngai deuh a, kan phei a nia, chu chu hei in awm thar lo a awm alawm. Aw ai hun chu lawk te i englo zawh khan aw hei thingpui te kan in ho dawn nia. E awle awle leng ka rawn leng chho dawn nia hei lai hian in khat hi kan lut leh zawk ang a ani hi pasal sum tawn nia aw mahse ka rawn I hmanhmawh deuh dawn nia chutia thian ten min mamawh te chuan. Aw a i tha tak khan rawn ti chhuah la hei thingpui inah ka lo nghak dawn che nia aw hei ka lo nghak reng che nia. Ngaihawm hle mai kha chu. I lo maw? E ka lo. E. Mai ai hi te. Enge? Hmel mai thut duang. E a Ren ren laiah khan inngaihtlawm hi ngai lutuk a, kohhran upat tih tum vel chu a hlawm chuti maw helai hi kan chhung kan chhung mai a ni. Aw nia tinge tunlai E hei kohhran upa hi vawi thum chu tel tlat deuhin a awm ve ta maw? Vote i hmu ve thin lo a. In vel tih loh kan in bul hnaih sawng lai kan thenawm vel te phei chuan keimah hi a. A hran pa hetia nominate ang deuh ten min ti tu. Nang hi i nui lo ang thu pui lo ka sawi ni lo maw? A, mahse tawngkam pakhat ka rawn hre pha. Ngaihzawng leh eizawn nan a hmang in in chhe lo lo a awm sia. Kan tlangval lai te chu ni ber lo mi. Khai khai khai. Tiang pawh eizawn nan a hmang. A. Mai mai a, hei thalai te an awm vek sia, ih KTP a ih active taka inhmang tan phei chuan mi chanchin hi kan hre kim a nih loh phei chuan sawi hi mawi lo ka ti. A dik khawp mai teh mahni phei chu mi chanchin kan sawi nasa, keipawh helai veng chhawk lama a rai em in lo ti. Chu chu lo, thil hi mi chanchin a dik lo kan hriat loh phei chu sawi loh hi. Veng tur lam ka chu chhuk leh phei chuan nau ka nei teh. A lo thut chhan a, Mami hei i pa hi maw? A bialnu nei ei zawt nan a hmang te min lo ti a hei. Marawh chu nui pawh thil engmah a hre a bul tak hi a hre lem lo a. Dawr kai kha ni lo ni ti kha. Ni e, khami dawr kai fanu te chu Kan inngaizawng kan chhungkuaina khami chawhmeh vel kan lak an ban ziah char char a kha maw? A, khak te pawh awm lo se mei a lin en fo ang chu. A, eng pawh ni sela, pasal dang an nei tir daih sia, ba kha kan pe duh bik lo a. Aha, hun a kal a kal a, ngaihzawng leh eizawn nan a hmang min lo ti. A, ba ringawt te kha chu kan nei nual tho a aw. Tha thum nge mawni an inneih ni ah khan tufa khan ka va che a. Hei ka lo sawi mai te ka lo sawi mai te ka thian pawh ka nei lo ka lo ti ka lo sawi mai ka ti ngaihzawng chung chang te kha a hriat lo e a nih dan tha te an hrilh a ka ti hei khung ami pawh ka lo mamawh viau ka ring a maw. E ni e tiraw lai pawh hi marawh chu ni e kan han ti ti kan han ti ti a. Engemaw chenah chuan nula tlangval te hei zanin an rawn kal khawm a. Tualte vai tui ka rawn tleng a si. E, ka nu kungpui te ta. Ngaw rawh thianpa, ni e hei lai velah biakin leh chhen velah zuk leh hmuh tih lo ti si. Kohhran upa kan chhoh dawn phei chuan Thei tawk in rawn tang ro aw mami building kan sa kohhran in thingpui lum a in hlawh tluk tluk thei dawn a thing chho a nih phawt chuan in nu pawh hi nitin rawn kal mahse la hlawh kan lo pe ve zel ang. Eng pawh ni sela ni e, thalai rawn kal khawm te tih han chah ve duh eng emaw kan neih pahnih thum vel kan sawi ang maw? Ngaihzawng zawn leh inngaihzawn chungchang hi tunlai thalai hian an thiam loh deuh tur maw te hi ka tia. Keini kan hun lai te kha chuan ah. Khatia zantin mi hrang hrang pali panga leng ta chu khawi ber hi nge bialpa tih hriat loh khawp khan nula te kha an fel fai a, tunlaiah chuan an bialpa te hian hriat lutuk a maw? Engemaw chenah hian ni e, Psalm 35 chang Psalm 35 chang 15 ah chuan i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu rinna mah an ti vek ang a ti a, hei hi han sawi chhunzawm kan duh deuh a chu. Ih saw kan tual te unau te sawn an zawm tha hle mai a maw? Chuti lo ni maw? Tute ho nge ni? E, saw mi kan thian patluang te te phei saw chu unau hmel hmel ah phei chuan a hmuh theih lo. Mipui tha deuh a nei. E, ani chu sam number chumi sam number engzah nge tih kha? 35 chang Changa aw Thu sarih changa a kha chu lo keu kual vel ve ta la maw ama kan thian patluang te phei chu ka ka tia an an pui leh dawn khan i engtin nge a duh che ka tia Pathian ka bel chang chang a ti maw chu nia chhanglai vel saw i Pathian sawn bel a i Pathianin an Pathian tana a inhmanna saw Pathian hian a lo thlawnin a kal tir mai mai. A ni chiah chu maw teh tual thei rawh sawi tak ah chuan kan tlangval hian nula kan ri ve thin ni chu maw nula kan va rih mai nula inah kan va lut a ni chu tiang kan va lut a vawiin eng ei tia kan tia e ka feel. Chu lakah pawh han sawi leh duh kan nei pawh maw? Hmanah i hria leh aw, in nu hi chuan a hriat ka ring. I nulat laiin in pa nei in tawn hmain Lalsama kan awm lian pui tawh. Lalsama kha i hria em? Samsei Bible a mi kha Lalsama kha a lun nawr khawrh sak vek kha. Aw kha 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 pawh kha ti sual nasa lutuk a maw? Inngaihzawnna kawngah khan ama duhna khan a kal nasa lutuk a, a nu leh pa a thiante pawn vawi tam tak Delili te chu pian a nalh a, mahsela mipa hrang hrang a kawp kual a, a nang ang kohhran mi tan chuan ih a fuh lo anga kan ti chung pawh khan a nu pawh khan Pi Mawitei maw a nu pawh khan min rawn be nasa khawp mai a, e kan fapa hi lo ti teh u hei kan zilh nasa sia. A hmeichhe duh hi kan duh zawng a ni lo, kohhran bem mi kan duh ni, kan chhungkua tan chuan an tih pawh khan a um tang tang a tikhan a tawp a, Pathian hlauh thakin tikhan Pathian tan a a lo inhman ve na zawng zawng pawh hmeichhia khan a tih chhiat sak vek ta. Chutiang vel chuan KTP te pawh hi ih kan rawngbawlpui te ih a kohhrana kan inhmanpui te nen te hian nupui pasal tiang ngei te nen te hian innei thei la, Kristian chhungkaw din chungchangah pawh hei aiin hma kan sawn ka ring. Nia, a ni maithei ni, a deuh taka ei in bul kha rai leh tawh em? A, a rai te chu rai a, mahnia pakhat kan chhiat a maw? Tih kha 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 nia. I thu danga lai chung ka ti tha thin a, KTP tak member tam tak hi kan tawngkam a thla zin a, Pasal neih ka tum lo, tui neih ka tum lo kan tih te hi. An ti zia lo, kei chu ka tlang dawn te an ti. Aw, ka ban tlang mai ang, a ngai ngaiin ka tawk mai te an ti aw. I kan vengah phei chuan an tam ang chu tlang tur hi. Tam e, keimah mi vengah kan hriat chu pu Zaipui te pawh. Aw, a lo ti ve awm em aw. A phun pawh ve deuh tak, an thianpa fanu ni maw? Hei hetah helai mi te pawh ka tum e ni kha tih kha, Lalhma i inti a mi? Maw? Ka chhuan i inti a mi? E, khang te pawh khan u ve phian tawh ang. A chi huk tawh maw? Aw. Chu chu nia, kan tawngkam ang te Pathian te hian man min sawm ang tih hlauh ang chu. Pathian pawh zai pawhin hei chu pasal nei rawh ka ti, ka ban tlang dawn a. A tawngkam kha Pathian in man a sawm a nih chuan a ban tlang tak tak a ni. An lo awm em a ni. Kan tawngkam hi kan fimkhur a ngai kan ni maw? KTP a inhmang kan nih phei chuan hei Mami te I Ronnie te pawh KTP a in la inhmang chho zel ang a, kan tawngkam te hi Pathian in mal min sawm sak a nih phei chuan i a eng pawh ni sela nupui pasal nei ka tum lo tih te eng khati ang chi kha tawngkam hmang lo tur te pawhin thian te pawh lo hrilh tam ula ka duh hle mai hei tawngkam na zawngah ah ka ban tlang mai ang han tih te hi kan hmang nasa tawh lutukin ka hria. Chung lai te chu kan han zipui ngaihzawng zawn leh inngaihzawn chungchang velah chung vel te chu ka ngaih pawimawh A tha chu aw nia kha vawi te pawn lo ngaithla mu lo tawh aw ka ti Nia eng pawh ni sela Thianpa i a tawpna berah chuan ka ti ve thin a Galatia bung hnih i chang 15 ah khan Pathianin nupa kawppui a siam chhanah khan chi thlah Pathian ngaihsak mi a zawng a ni a ti sual zel. Khalaiah pawh khan KTP member kan ni a, i tiang lampang kohhran te pe kan bel a nih chuan leng tar chi kan ni lo. Pathian chi thlah Pathian ngaihsak. Pathian thu zawng lo kan ni dawn tlat rawh. Khawlai avang mai mai pawn panga te nei chuan kei chu sawn pawh ka thlak leh mai ang ka ti. Saruh mai mai ila pa pasarih vel an nei ai chuan kohhran kan bel anga nupui pariat pakua kan nei anga Pathian Mizo kha chu Hela chu hei an tlangval nula tlangval tel dawn leh nghal hei a thin te ni maw nia khaw dang an awm a nangni chu kan khaw thenawm te lo deuh in tlem in vun a eng dawn ni maw aw e in hma khua pawh eng deuh chungte na thing zing a rawn tur phei chu hnim zawn vel pawp pawp te an ngai a maw chhungte pawh sawn rawn kal fo thin a kan inah hian thingpui an rawn in thin a rim zawn tawk tawk hi an ngai khawp ber nia pawh hian an duh hlei thei lo chhung a zin phei chuan maw chutia an han an nui tur a an han nui te hi ih a then tam tak phei chu chhing deuh sa duai thil an sawi ang nui sang chuan mi tlansan daih ang tih tur chhing deuh tha tur te zawng awm a maw an tel a tia Chu Matia chu ka thianpa pawn a sawi, Chawngtlai pawhin eng bik hlei nen a ti a, ngawt ti nge ka ti a. Nangni chu kalpa bu chho chho hi in tam a, eng bik khat a thil pui chu an chhawk bu vek zel a. Ni e a, an thil hi an rawn ti thiam khawp a maw? Ni e, engpawh ni se thianpa, keini kan nu damsam lo a chhuah phei mai ka duh a hei. Damsam lo chung kha chuan kha Aw, lai chu engpawh ni se la, helai nangmahni in bul vel tih lai ang vel ho chu lo chang deuh ta che. Aw, ai kha chu lungngai suh. Aw, ration eng emaw lakna tur kha ka rawn Gpay che ang aw. Gpay khawi ang te kha i lo pe kual. Englo, ka Gpay maw? Aw. Ka broke sia mahni a uninstall daih si. Ee, a hahthlak thin ve a ni lo pawn nakinah naupang ka rawn tir anga i Helai bawr vel kha a kohhran upa kan thlan tur nia khan inkhawm turin lo hui khawm deuh teh aw. Kei pawh ka lo han kal hmang a, chawhidar ka kal khalh dawn a maw? Thula vel te pawh ka tih fai vek ka ring a, chu chu ih ka min hmuh loh pawn a chawkidar a nia lo tih la maw? Kha lai vel kha lo sawi kum rawh aw. Ka chhuak phei dawn a si. Ka pute hre deuh kha i. Nge i e mi pawh ka rualin a chhuak ve mahse la ka i nei ve. E hei i rin hmel riau mai a thua kan sawi kha i hei zaninah hian nula tlangvalin i ti hian kan awm khawm a i kan inhrilh tawn ngam lo mai mai nangni pahnih pawhin nuin ka hria i kan inpel suau suau a i Han in kik ila maw a thinlung te hi. Aw nupui ka neih hma zawng chuan 20 chuang lo ka kik. Hei nupui kan nei kan lang mawi mai mai lo. Chuvang kan bula mi te pawh han kheuh ve ila han ti dual vel i Romeo pawh i kha i thiannu kha i chhuah chi ni lo nih kha kha i a awm bawr a ni em mai. Ngei ngei tlang lamah khan kan pu aw. Thiampa bai. Yes, nu, yes. Ente, zaithiam lar thar deuh HOM kha hre. HOM a, hre ve na. Ente, pa hmai kawl vuah tlat pahin hla thar a nei a maw? Ka play anga a aw lo ngaithla rawh nalh rap thlap a. I chawlh te biak sum lian pui nei tur a ni. I maw han thel chin te nge ni fai vak lo la pui ngei reng. Nangmah ang chi nihna anga lang chhuak ngam lo hi kan tam dawnin ka hre tlat. Kohhran kawr a hmang lan mawi nana inkhawm a then phei chu chhungte laka mak that nana inkhawm te pawh an tam a niang maw? Tiang chi chu tunlai chuan an tam a ni. Bawihte chawi a va khawm a. Chawi ve aw, chang ve dawn nia. Bawihte i u i kawng e a va leng mai ve hei chawi hun dawn a tlai tawh si. Bawihte i u khan phone teh motor te kha la chhuak ber a hria, ruh chung te khan lo va khalh leh ang e. Ka call ang maw? Aw an call teh. A la thei lo nu la lah ui ring pui char char. La thei lo a. Aw ring pui zel. Lo va ui leh chiang thei lo maw. I u in ka ring tawn a lo thlak leh dawn a ni. Aw hello. Maw? Khawiah maw? Khawiah maw? Aw aw le. Mama accident tih chu. Mama accident a khawiah? ICU an dah ka hre bik lo. ICU a? ICU ah maw? A ti nge tu nge tu te nge kalpui? Thian ten. A thian ten a va zia lo thin. Nu leh pa thu awih lo hi chu khawi ni thlawk liam mai zel. Kan thu ran lai ni chu khawi te i lo siam la eng pawh lo khawi te kan kal mai kan ṭawngṭai reng mai. Tawpa Jesuh lo tha te u ka ti ve lo che. Lalpa thangkhat lian chu ka intifik ta lo a. Lalpa nang chuan min hre tawh lo mai thei a. Kei chuan ka mang an tawpah che chuan ka lo la hria che a nih hi. Thil ka dil zeuh zeuh lo che a. Tunah hian ka fapa thi chhawngin a awm a, ngaihthah chi ni lo vang. Amen. Tete, ka lu le.